JOBA bung som tum bani na tin heng mi pathum te hian JOBA chu an chang zel talova fel a inti ema wangin ti chuan barakela fapa elihua busmi ramthla housing mi chu athin rim ta em maya pathian ai ma ama thiama in chantir wangin JOBA chunga chuan athin rimani JOBA thian pathum te chunga po chuan athin rim buka JOBA chu thiam lo an ti chunga chan ngaina an khriat lo awangin an ni chu a ai upa an ni awangin elihua chu JOBA hne na thu soi ve lovin a lo in khek ringa tin elihua chuan heng mi pathum te hian chan ngaina reng an hreta lo ti a hriatin athin urta hle maya ti chuan barakela fapa elihua busmi chuan a changa heti hian atia kanau panga nangni in upa a chuwang chuan katima ka ngai dan po ka hril ngam lo chewa khwarin hril sela kumtamin finna zirtir te se katia ma se mithil hriat thiam tir tu chu mi hringa tharau om engkim ti theia tho chu ani kumtam hi an fing chuang lova upa ten thudik an hre thiam chuang lo chuwang chuan mi ngai thala ka ngai dan ka han soi te ang katia ni ngai te u in thu ka ngak renga soitur in dap thleng khan in chandana bengalo chirenga ani ngun takin ka ngai thla chewa ngai ro JOBA nial ne thei emo athu le thla thei emo in jinga tuma inom lo fim khur ro fing tak kan to ka lo ni mi hring ni lovin pathian chawin ane theiang in ti rokange athu in ke mi lavom velwa in ti danang mayin ka chang don heklo anin khap thludera andan ring hi kam khatma seituran nei talo dangrenga dinga an chan to lo awang hian ke po in ka ngak ve reng donem ni ke ma polin ka changa nga ka ngai dan ka han sei te ang thula ka nga hle sia chung lama ril ru in mitur na sa ani ngai ro ka thin lung hi wain hu chuana nei lo ang ania wain pengthar angin apuak don tre pani thu in ka in hrithla done ka anga nga ka changang tuma ka za pa lo mayanga tuma ka fakder hek lawang fakder ka thiam si lawa chuti lo chu mi siam tu in milabo thuai mayang